Thawnthu ngaithla leh nghal mawp mawp mai ang u aw. Zamuang pawh Pasaltha Zabila bung 17na kan lo chuangkai ve leh ta e. Ziaktu Kel Fakawma Mafaka Khiangte kan innghahna an nula ber lah khan a melh silinu englo nasa che tih ka hai bik lo tiin Laibatan a la dawp tak tawng tawng a. Zabila chuan inherpui thutin khaw lam an hawi leh daih leh nghal. Zabila khawsa zia a enin Laibata pawh a ngawi zui ta hmak a. Thawm dim tawpa Zabila a zui dan dan lai chuan Zabila a rawn nui chhuak ta huk huk mai. Enge khatia thawm i dim vak a? Keimah min veh te pawh i ang e, a rawn ti ta. Ten awm leh tih pah a Laibata chuan silai a tin zuau zuauin a ngawi vung vung a. Min lo hmutu awm ta se ka chhe awm tia nui huiin vaibel pakin nang hi a hun khawralna i zawng mai mai niin ka hria tiin vaihlo a beng zui ta mawlh mawlh a. Chhun vang lai tak vel a ni tawh ang. Zabila chuan, Lawmpa ka rin hi a sual loh chuan Lal fanu hi a la dam ngat ang tiin fiamthu tel tawh hauh lo chuan a thianpa chu melh a. Lalmak pahnih i chak em a han ti thut pek a. Laibata a ngawi vung vung a. Tuk thuan ei lai khan kan innghahna khawnbawl min khan a sawi tak asin. Kei zawng ka chak lo e. Lalmak pa ni ta ila, an khuaah kan pem te a ngai palh anga, kha fanu hlir kut tang hnih zat lawih a nei a, ka pem san che chuan i lung a leng lutuk dawn asin. Lal fanu erawh lo la dam hram se ka ti hle mai tiin vaibel a han pak zui talh talh a. Zabila pawn a thiana chu han melh vang vangin a nui suk a. Hmeichhia chu ni ila ka nei mai thei che ni a ti leh ta. Chu zawng lai bat a check in a mil ta lo. Rang lutuk hian Zabila bawh phei rawpin a sa a sa bat khaw lo tho rang rawh a sa lutuk ti a tho dun zawtin an vai bel pak lai ve ve an dul bawr a bua chu an beng fai rang dun teh e. Khai aw, ni a her tan ta, che chhuak ang, ti a. Zabila chuan hma hruaiin Lal in hnung lam kham lawn harsa lutuk lem loah chuan an lawn dun ta zawt zawt a. A zawl nuam chin thlengin helai te chu Lal in hnung mual kha a ni lawm ni, lawn vak ngai loin a pan theih reng si a ti a, phun bal bal lai bata chu nuih suk sukin Khai le tih leh Zabila chuan an chung lam tlang melhin a lawnpui leh ta. Chutah tlang zawlah chuan han tei kual thuak thuakin thawm dim tawh rawh aw tih pah hian kawng siam ruk tih hriat tak hnu thup ve nin lian awmna chu an zawh zui ta par par a. Chil chhak phak awm vel an kal tawh ang. Zabila chuan Lawmpa ka ring sual lo e tia a beng uluk taka dawhin a tawlh zui ta hriau hriau a. I uan leh vawih ti su su chunga zuitu lai bak a lai bat a mak tiin a hawi phawk nasa ta mai. An hma lawk atang chuan ni thil uih hing hmur mai a rawn chhuak ta. Zabila pawh a ner sawk sawk a, chutah uluk tak mai a bihin mihring reng hmuh tur an awm lo. Chutah Zabila chuan sawtah sawn Lal fanu chu a awm ngei ang tia phun sup pah hian puk chu hnaih a rual zui ta der a, a silai hman mai theih tura lek kawh chung zela pen leh hlekin rimchhia a zual sauh sauh a. An hma lawkah chuan kut leh ke phuar sak tlat chung leh a ka hnawh sak hmak chung hian hmeichhia tih zawng a chiang a lo tlu ngat mai a, zun ram thir vek kalsawn thei hek lo. A awmna hmun rim nat dan chu sawiin a siak lo zawk. Thawm a hre ta niang. Chu hmeichhia pawh chu rang tak hian a rawn dak chhuak a, Pitar tawp leh bal em em mai ni ber hian a lang a. Chu hmeichhe rawn hawi chhuak chiah chuan Zabila te a rawn hmuh chuan mak tiin a meng kawk kawk mai. A chhan pawh amah mantute leh Eitur petute chuan hmai tuam loin an pan ngai tlat lo a ni. Zabila chuan a kut pahnih phar chunga hnaih hriau hriauin, Min hlau suh, hlauhawm kan ni lo e. Nangmah chhan him tur leh chhan chhuak tur che a lo kal kan ni zawk ti a nui sang a hnaihin, I ka hnawhna hi ka la sawn dawn a, au vak suh ang che. I zalenna tur a ti ping thei. Tin, nangmah mantu Tin, nangmah mantute ho kan rek thei lo bawk ang. Inphiar rukna tenawm tak a ni tlat tin ka hria. I hre chiang maw ka sawi chu a han ti leh te te a. Lal fanu pawh a bu nghat nghat a, amah rawn hnaihtute chu tute tak ni ang maw tih chu a ngaihtuahna lama awm daih chu ni. Lal fanu ka hnawhna phawrh sakin tuisik an han intir khawlh khawlh a, Zabila chuan a kut phuarna te pelh sakin an chawfun chu an han bar tir zung zung bawk a, Hmanhmawh miah lo khan aw tiin Zabila'n a ruahmanna neih a hrilh pah mawlh mawlh a, Tun atang chuan engmah hlau tawh suh aw, nangmah hmu phakah kan awm reng tawh dawn, kan thu awih phawt mai la, misual leh pamham te chu kan rek chhuak ngei ngei ang. Min lo nghak det rawh aw, ni hnih vel bak a ngai tawh lo ang a han ti thum dat dat a. Lal fanu pawn hrethiam taka buk khum nghat nghatin, A nih tute nge in nih? a rawn ti ta khauh mai. Keini hi i pa u Lal Sangkhuma, Zamuang Khawlal a tlangval te Zabila leh Laibata kan ni e a han tih takah zawng Lal fanu mitmeng a rawn inthlak hlawkin Pasal tha i hming ka lam thin asin, i hmel ka la hmu miah lo a, mahse min chhan chhuak tur hian ka ring ve tawp che a, khuanu hnenah ka dil thin. Pasal tha Zabila rawn tir rawh ka ti thin a ni. Hetia min hrengtute hi in hre tawh em? a han ti zui zat a. Lal fanu hre mai thei. Kan la chiang lo, chuvang tak chu a nia. Kan la hruai haw theih loh che ni. A hmutu apiang che chuan an neih theih tur thu che i pa mang angin a chhuah tep tawh e. Chumi hunah tak chuan nangmah thukrutu hmel chu i hmu thei tawh ang. I rin loh deuh pawh an ni mai thei tia nui sangin Vaibel te hi i pak ve duh em tiin Laibata chuan vaibel an rawn pe ngawt a. A ni pawn nui var var chunga lo banin a pak ve ang hlat hlat a. Behliang mun hun awm vel a ni tawh ang. Zabila te thian dun pawn uluk taka Lal fanu chu thu thlahin an kirsan ta thuai a, an hnu an thup leh thlap bawk. Lal fanu bo atangin ni sarih a liam ta e. Lalpa mang ang chu khawnbawl Zakila chuan a nawr thiam bakah Khawnbawl min pawn a lo tui hnih ta bawk nen, hlawhchham a rawn kir leh te pawh an lal thu chhuak chuan a ti phur thar leh ta. A ruang tal hmutu tan pawh sechal a tiam tlat alawm. Lalmak pahnih inbeiseina lian tak nen an ri leh ta suau suau a. A zan a zan a thawk chhuak nghal rum rum pawh an awm nual mai. Zabila te thian dun pawh Faisa nen an inak chhuak ve ta ngei e. Pasal tha kap phunga erawh Zabila chuan uluk tak mai hian thu a chah thlap a, khua ah awm lui tlatin lal in a kai deuh reng thung. Ni a liam a, ni hnih a liam leh meuh chuan phur sosang zualte hlawhchham leh beidawngin an rawn kir leh tan ta. Thimhlim bak chhe len unau hmelhai hun vel a ni tawh ang a, pasal tha kap phung chuan, Ti tawh Lalpa i vak harh mai mai teh ang, i hmel hmai hmuh a hahthlak tawh e, kan pasal tha te kha hlawhchhamin an rawn kir hauh lo ang, ti rawh i chhuak harh teh ang tiin Lalpa chu a sawm ta meuh pek a, Lalpawn mak a ti lek lek zawk. A ni teh tak e a, ti a, Lalnu a lo inrawlh ve takah zawng Lalpa pawh a tho chhuak tuih tuih a. Pasaltha Kapphunga nena inzui chhuakin Pasaltha Kapphunga'n a sawm tel angin Tlangaupa pawh chuan a zui ve hnak hnak zel a. Eng eng emaw sawi a, khawdung an suar tluan ber a nih laiin. Meichher nena chhuak an ni bawk nen, an lalpa lo hmutute chuan tih theih nei si lo hian an lal chu laina tak mai hian an melh vawng vawng hlawm a. Khawhmawr lam pan zelin lungdawhah han chawl muang detin Pasaltha Kapphunga chuan tlangaupa chu han huiin lenglen ar a lo khuang lo a, Tikhan kir leh vang vang ta la, Lal kawngkhar sawn phui hmak ang che u. Kan rawn kir har deuh a nih pawhin lo mang ang hauh suh ang che u ti zawng mai chahin engmah zawhna zawt lem lo hian tlangau pa pawh a liam zui ta thuai a. Pasaltha Kapphunga chuan, Ti rawh le Lalpa, kan miten awm ho thil tih chu i thlir ang hmiang. Mihring hi zawng kan puan sin phenah hian thil tam tak a inphum thin tih i hriat kha maw? I thluak tinu but lo la, hei erawh i fanu hi him damin a la awm tih i hre reng dawn nia. Tenawm taka ruk chhuah niin i mak pahnih chak an awm tlat a ni tiin a khi suk suk a, meichher timitin a liampui ta thuai e. A u pasal tha kap phung a ring em em tu Lalpa pawn ngawi reng a zui mawp mawp in a fanu a hmu dawn a fanu a hmu dawn a ni tih in hria a, a phur lutuk chu a khawngaihthlak awm hial zawk. A beisei loh lutuk in a in chhak tlang lam an pan ta tlat. Ngawi reng hian a zui ve zel a. Thla eng mai ringa kal an ni bawk nen leng len ar a khuang daih tawh. Tlang chhip zawl thleng hramin Pasaltha Kapphunga chu an kal kual that that a. Zabila te liamna lai chu rei lo te ah hmu thiam nghal maiin Lalpa chu a kai a, a liampui ta thuai a. Rei a ni lo, Laibata ngei chuan Lo hmuakin Lalpa ber chu a fanu hmaah an hruai ta e. Lalin a fanu tlum ber an hmu thut mai zawng a va inthunun hman lo deuh tak em. A fanu tawp leh rimchhiatna lam a hre chang tawh lo. A fanu chu kuah nghal thlawpin Lal fanu pawh a tap nghal hlawp hlawp reng a. Zabila chuan, Khaile Lalpa, dawhtheih i zir leh hlek ang aw. Lawmpa hniak thar lam deuh kha han thuk ru la. Lalpa helamah aw, kan mi awkhrawl ho chu i nghak ang, i hmu a nih pawhin kan reh chat theih nan i lo insum tang tang dawn nia, kan hruai tel kher na chhan che pawh thu hretu atana kan mamawh tlat vang che ni. A, ngawih i chuh tawh phawt mai ang aw tiin Zabilan thut hmun a rem ta sauh sauh a. Hetih lai hian khawnbawl te lal in kai tum a, Lalmual rawn dai thleng tawh te pawn lal in an han thlek dak dak a, E khai zan in kan lal te chhungkua chu chhungkua a han awm an duh ri ni maw ti rilru chungin khawnbawl min in lam an pan ta diak hlawm a. Lalnu leh a fate erawh phun sep sep hlawmin tlangaupa hoin tap an kil far mai a, an thlamuanpui teh chiam lo teh e. Leng hawn ar khaw chhung lamah a khuang thliai thliai tawh a, vaibel pawh pak tawh rih lo ang aw ti a Zabila thu ang a, an vaibel pawh dah tha vek tawhin an beng an dawh zui ta far a, khaw chhung lam a reh duk tawh. Zabila te ho erawh an la meng fiah tlang ngang mai. Chu le, an rawn hnai ta e ti a, Zabilan aw chhuah thum hakin reilo te ah meichher eng a rawn lang tan ta. Meichher pawh rawn lang chiang zelin a hma rawn hruaitu Lalin an hmu chiang zet zawng lo hrilh lawk nasa teh mahse insum harsa a ti ngang mai. Lalpa chet lak tum chu Zabila chuan nghet tak maia kherh nghal chatin pasal tha kap phungan a ka a rawn hup sak chat bawk a, at so suh a han tih sup takah zawng Lalpawn a tha a thlah dul ta thuai a, an rawn hnai zel a, an hmel a lang kim ta. Chuta Lal hmel put hmang chu a khawngaihthlak zawk hial awm e. Silai hum selang zawng chung mite chu a thal chiang khawp ang le. Zabila ten uluk fahran maiin thinrim inhum ruh tawlh tawlh chung bawk si a. An thlir uluk tak maia an lo bih laiin Lal fanu Saimawi thuhnuai tlat tute leh Thukrutute chuan ngam pa tak maia Lal fanu an thuhruhna lam chu rawn hnaih zelin an zinga pakhat chu kal fal nalhin nui vur vur chung hian, Saimawi! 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 Helamah i awm em? an ti vei loh loh a. Midangte pawn, I hmu em? I hmu em? tia nui sung a lo chhawn kual velin Zabila ten hre lawk vek lo selang zawng lemchang an nih reng reng a hriat loh. Nakinah zawng helamah hian lo hnai rawh u, heta hi ka hmu e tiin a kal fal ber chu a rawn au ta loh loh a. Lal fanu Saimawi an phuahna te han phelh sak zung zungin lainat awm em em mai hian an thlamuan vei zung zung hlawm a. Lal fanu Saimawi erawh Zabilan a hrilh lawk ang a, han ding fal detin, Zunram kan thlir zawk ang e aw, ka lawm hle mai. Nangni in rawn lang hlauh chu tiin a nui var var a, amah rawn chhan chhuak ho te erawh Lal fanu hmuh loh lama inkheuh kual velin Lal makpa ni thei mai dinhmunah an ding ta bawk nen an tum hlawhtling ta in ngaiin kal hla lo la aw Lal fanu nangmah mantute ho miten awm ho kha an lo kir leh hlauh ange ti a aw an ngaih mek laiin Saimawi chuan chuti lam thu ah zawng hlauhthawn tur a awm loin ka hria. Min hreng a, hrehawm tinreng min tuar tir a, mang ang taka kan khua leh tui siamtu ka tana mi hlauhawm ber ber te chu nangmahni in ni tih ka hre lo turah min ngai em ni tiin tawlh hnung pah zel hian aw a chhuah fak fak a. Chu thil kher kher chuan a bar a khaih tlang viau a niang, inmelh kual hrek hrekin pa berin that rawh u a rawn ti thum ta chhak mai le. Chu veleh a fapa te pathum chuan Saimawi chu hnaih nghal ruak ruakin Saimawi erawh a tawlh zawt zawt a, Chutah Saimawi tawlh zawt zawt chuan mihring taksa khauh tang mai a nghen dat takah zawng amah Saimawi pawh chu a nui ta sak mai. A lo rin em em leh innghan a, pasal tha Zabila taksa a nih a hai lo chiang kher mai. Saimawiin a nghen dawt ruang am an han hmuh meuh chuan Laibela te unau an meng bial ta kaw kaw mai le. Nang miten awm pa chu leh ti a, Laibelan silai lek kawh mai a tum lai chuan i ngam chuan hmet puak ta che tih thawm a sir lawk atang chuan a rawn chhuak ta mai. Pasal tha kap phung ange mai chu silai lek kawh vah chunga rawn pek chhuakin Laibela bekah chuan silaiin a rawn nawr si chat a. Chutih laiin pa ber erawh a fate patsana tawlh hnung ru vei zul zulin a sual thup bo a la tum ve fan fan a, thui erawh a tawlh hman bik ta hauh lo. Silai kaw hmawr vawt thlar maiin a hnung zangah rawn nawr si chatin tenawm pa leh che tawh hlek suh tiin Laibatan an vo zui chhak bawk a. Chutah Zabila hnung atang chuan kut beng thak thak thawm lo chhuakin an lalpa nge mai chu a rawn inlan ta. Laibela te pa fa zaina an lal an han hmu tel zet zawng mak tih luat avanga mitmu hi pawng chhuak thei ni selang an khabe thleng thlengin a pawng purin a rinawm. An chanchhiat zia chu inhrilh hriat an ngai tawh reng reng lo. Beisei tur dang nei tawh hek lo le. Lai ber ber chuan Lai bela ber chuan tunah tih tuar pah hian a silai chu lek mar zual thutin Zabila kah tumin a cheng a hmet pan Zabila kah tumin a cheng a hmet per hman tep chu ni. Amaherawh chu a tum a hlen hmain a bek silai kawmin a a den chawrh takah zawng A hlawm zui ta nawk a, hetih lai hian a chempui lian zet mai humtu Zabila rang lutuk tak maia dawk chhuak nghal zawkin Laibela ute pahnih chet lak hman hmain pakhat bekah pakhat khabe kualah a chem fawng lamin a chhut sak hman tlat. Laibata pawn a chanpual chu awl ai te a lang ang hian a lo tuk zal der a. Lalpa ber chuan an lu han laksak phiar mai chu a chak em em laiin ama kut zal maia tihhlum nghal that loh zia erawh hrechiangtu ber a ni thung. Thingtuai satin an kut an hnung khir a, Chu thingtuaiah chuan nghet zet maia phuar zui hmak hmakin Laibata leh Zabilan thingtuai hmawr tawn tawnah an chelh a, tlanbohna kawng reng reng siamsak an tum hauh lo. Lalpa berin dim bak sak lo a, kaih harh tuma a ben sawk sawk takah zawng a khawnbawl a lo rin em em thin. Laibela pa leh a fate ho pawh an rawn harh zui ve mai bawk a. Khawchhung lam hawiin an innawr liam ta. Khawchhung an dai luh fel meuh chuan khuan hmasa a khuang deuh al al tawh a, pasal tha Kapphunga leh Lalpa berin Lalfanu Saimawi chu tuikhur lamah hruaiin uluk tak mai hian Lalfanu pawh a inbual ta zung zung a. Ching al a awm zet loh chuan a lu erawh chuti mai mai a fai chi a ni hauh lo. Ngawi renga khaw chhungah inzui lutin khaw mipui muttui vang lai tak a ni tawh bawk a, tumah reng an harh lo niin a lang. Lalmuala Zabila te thian dunin Laibela te pafa za ho an dinpui hmak a, Lalin hma hruaiin Saimawiin a zui a. Pasal tha kap phungan hnu rawn dawlin lal inchhung an han dai lut zet zawng hlauthawng reng reng leh a ngaihna hre lo a lo meng ngar ngar. Lalnu leh a fate hmeichhe rual tih takah an meng kawk kawk a, insum hman lek loin Saimawi kuahin an tap ta hawm hawm mai. Inkhap theih ni tawh hek lo le. Lalmual kil ho rawn tlan chhuak nghal sap sap hlawmin an thawmah in dang a kang kai zel a. Reilo te ah Lalmual lam panin khaw mipui an rawn tlan ta sap sap mai. Lalmual a rawn dai thleng hmasa ten Upa Zakila te pa Faza an khual pasal tha ten phuar chunga Lalmuala an lo dinpui an hmuh meuh chuan khaw mipuiin mak tiin an hnaih nghal tuau tuau mai a. Chutianga an khawnbawl upa te pa Faza lo thuhnuai ngawt tu an khual pasal tha te chu an zim titih deuh der mai leh nghal. Zabila te thian dun erawh hmelhmai danglam pu map lo a, An din ngaia ding rengin zawhna hrang hrang rawn zawttute zawhna lah pakhat mah an la chhang duh hlek lo. Chutah lal inchhung atang ngei mai chuan an lalpa chu a rawn pen chhuak ta chhak chhak e. Lalmuala meichher de sup sup ten lal hmel a chhun chiang bawk a, khap ngai loin mipui an ngawi nghal vek e. Chutah Lal chuan khaw mipuite chu han melh kual dun dunin, Ka fanu bo thu hlaah a mawhphurtu lian ber leh a bul tumtu chu he mite pa fa ho hi an ni e. Tlangvalte leh pasal tha te u, rip chhungah khung ula, khawvarah an chungchang hi ngaihtuah a ni ang. Chhuah zalen tuma chet la apiang chu ka hmelma an ni nghal ang a, Thah nghal tur kan khual pasal tha te zarah ka fanu himdam takin kan hruai kir leh ta. Bumna thang tenawm tak an valh dan erawh khawvarah kan ngaithla ang. Mipuiin an chungchang thu kan rel nghal bawk ang a han ti dap dap mai zawng. A engamah hmain that rawh u That nghal ang, tia au thawm inchhawn nghal hulh hulhin lung a lo vawm nawk nawk tawk an awm nghal nawk reng a. Val upa leh pasal tha te rawn hnai thuaiin mipui hmaah an rawn ding ta vat a, tlangval te venna hnuaiah rip chhungah an kut leh ke phuar sak tlat chungin a theh hian an theh lut hi ni ber mai a. Tlangval 30 vel zet maiin veng zui nghal hmakin an laina hnai thenrual tha te tan pawha chhanchhuahna tur kawng reng reng kaw hauh lo hian an meng fim kar hlawm mai leh nghal a. Thenkhatin mak an tih thu leh An awih chiah lo thu te lo sawi ve lawng lawng tawk lah bo lo. Khawnbawl upa te erawh lal inah kaikim thapin an thil tawn teh hrep chuan a bar a khaih tlang bawk a niang. Sawi mai tur pawh hre lo hian an thu ngawi kar hlawm a. Khawvar hla tawh mawlh hek lo le. Rei lo te ah kawl rawn eng zuiin mipui lam beng vir laklawh lah Lalmual ṭin san tum awm hek suh a rik hian an ri mur mur reng a. Lal pawh tunah chuan inngaihtuah fim chiang tawhin khawnbawl Zakila te pafa ho khawsak dan chuan a hmerna tual tual ni hian a lang ber a. Ka rorelpui Ka ai hnah phah pui ngeiin hetiang khawpa rilru ver ther leh tenawm ka laka a pu thei mai hi mak ka la ti a ni. Hetiang a nih te chuan tunge ka rin ngam tak ang tiin thawpui an la leh kawk thin a. Khawnbawl upa te sawi tur hre loin an ngawi thap mai. Chutah zawng Lalnu chuan Che mipa i khawnbawl pakhatin a phatsan avang che leh a ver ther leh tenawm luat avanga khawnbawl zawng zawng te hmer tel leh vai hma vek tur an ni hleinem le. Hmeichhe pakhat a ui reh tak avangin hmeichhia zawng zawng buan chak lo kan ni ta e tihna ni hleinem. I tana thih ngam, i kianga thu te kha han melh ta che ti a a rawn inrawlh tak ah zawng Lalpa pawh inthing harh thuaiin a ni teh tak emaw tiin a vaibel an pak zui tulh tulh a. Umm, khati zawng kha Pasaltha Zabila bung 17 na kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e.